guys ti bai ve ku kan lo le le ta chuan veina market thlir ho na kan nei thuk thunga chuan i kar hmasa interest rate kan nei ta chuan i fed news a awm bawk ta US dollar bik ani chu chumi chu kan soi thuk thung ang i a fundamental lam maw toy te interest rate kha 5.5 a angai le set turin an tia interest rate 5.5 fi chu a sang pa ngai ni mo i chuan interest rate angai in an la set dawna mahse i powell a sawi danin tun kungwa interest rate voi thum vel tal chu kat an be se ama se a hun engma an sawi chu lo ta chumi ina a in tir chu tuna chuan interest rate ala sanga dollar hi la strong pa ngai tak tur ani a rin noma eng tik thleng nge chu ka hrelawa chu i interest rate an ka thuna te chuan market in eng ting nge ri ekanga chumi hunah chuan dollar te pawh US dollar te pawh lower prices on te pawh kan hmu thei mahna tuna chuan i dollar hi soitawngin strong pa ngai a chu song chu ni deuh mai le dollar ti strong tu pakhat chu tuna Europe Ukraine le Russia hemi buaina vel lat tam lutuk hi heng ho hian pair dang hi ti week ani chu chumi pair dang in a week mil chuan US zo kha chu strong ta ni chu chumi te me chu hei o Samsung in chuan i kha fundamentals lam atang sei thuk thuk ta se ke ai soi fia thiam zok te pon ma kai chuan hei ka hria thiam dan le ka eng lo na in tiang karon soi ve a i hria thiam lo ni pon lo in en zau ve ona mo chuan i tuna hian diksuai analysis kan ti le thuk thuk ma diksuai hian kan hmongin ta monthly fair value gap ma tanga kan soi to ha kan nei ta chuan kan be sei chu sell off zel kan be sei ta ni chu kan hmu lo ta i lower time frame a in tai da first of all a chuan ta sell off aron i monthly fair value gap aron chho ka chuan sell off chu kan hmu chinga ma se kan target chu khong e hemi low le hemi low hi kan target ani ma se kan hmu lo kan reverse le mo chumi na min en tir chu DXY strong to khat tina ne chuan i interest rate chu han euro USD te AUD USD khang major pair ho han i buy position kan la chumi buy position chu whatsapp group a bo hang an show a chumi chu eng tin nge lan kan nang i price kan hmong hian fair value gap pahnih nen a rawn chu ka draw chuan kan bei sei tura chuan fair value gap emaw tlai demand tal hi na hol danga lower prices so kan hmu kan be se a ma se chu engma an hmu lo ma se tlai demand hi kan en chuan kan demand a kan reaction hi kan en chuan lo zoom out lok tai na tro kan demand a hian kan hmong hian a han chho nu hian ta 50 na 50 min da fair value gap a create a chumi a chuan entry kan siam ta ni i DXY zo ka siam lo wa ma se i AUD USD a kan entry le target te porem chan no show lo tu ma chuan sell off kan nei a mo sell off kan nei enge kan be sei thai sell off a continuation kan be sei ma se engma continuation kan hmu lo chumi na continuation kan hmu lo chan chu kan hmong hian heta daily fair value gap dang counter kan nei atro chuan chuan bullish in a hold tan mai ta chumi na min en tir chu tu na enge kan target le kan next trade kar le tanga kan next trade ta turai kan buat sai thai kar le kan next trade ta chuan kan bullish sa chumi chuan enge kan target draw liquidity chu hei hemi high kan target ni chumi kan be sei chuan e retracement a buy and zel an tumanga mo khoi kan retrace ang first area kan retrace theina 1.04 126 an ta chuan monday in open dana zero ani bok ta example a monday a consolidate chuan tuesday chete dip kan be senga kan target kan ran thainga nilawa monday in high ang lo chuan high siam hal chuan tuesday a in high siam lenga target kan ha lo pon na retrace le thaimo khami time and price theory ve khazu in en nem any kan chart kan en nem a zerin a hria thiam thei mai nga chuan kan hmu hian time frame analysis ka analysis pa ngai lo in ka soi lo ngam group a om bi te ta
karon soi kha daily time frame a engen tur 1 hour weekly time frame a engen tur 4 hour chumi te pani zu tuna hian example thadeu pakhat dik soi po henoma ta hian sell off kan nei ta a sell off zong in trade kan la ta to mo TP hi ta to along mom me ma se enge tuna dik soi khami anua i powela speech nuwa a zong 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 ai thalo khang ho khai market in a riak dan danga technical te fundamental le important se price action hian thil price action a hian a tel vek tho nge nge ni chu chuan te ang share an kan ti chuan kan huin time daily fair value gap kan nei tro daily fair value gap atang by scenario kan in don chuan ente kan enang kan ti thei pakha chu lower time frame a 1 hour a mo daily time frame 1 hour time frame 5 minute tan in ta ka soi tong han weekly time frame 4 hour time frame 15 minute kami te pani ha in man thiam phot chuan powerful lu to ni ta 1 hour time frame a or 1 hour time frame a daily fair value gap a kan chu ka tro chu ne kan nei immediate push kan nei chu chu ne nge create kan ti chuan fair value gap hemi fair value gap hi 1 hour hena create satli mi lo heta fair value gap te a display ma kan ni om zia zon hemi kan de lom lo na poi fair value gap ang thau ta thang hau kha a respect lawa chuk zo zel non se zon a respect phutanga mo chuan hemi de daily fair value gap hi complete disrespect om huna pullback te mo chu tiang chom lo chu mi na daily i fair value gap in a holding an sen chu 1 hour a hei ching takin a hold dei tro chuan chu simple pahni time frame pahni combination strategy all some ber chu higher time frame fair value gap a lower time frame fair value gap a create em all some tu khonge ouch khonge SL swing lo target chu usually in 1 to 3 1 is to 3 ka target lang puya ma se hemi case a chuan first target nge first target kan nei nge ka di ha first target hemi hin ta tro first target hei hin ta second target 1 is to 3 ni last target chu kan last swing ha intermediate swing ha ti ha a in ta khang kha ani deuh mai ta ha i englo ka time frame englo chu ti khati setup ka soi chu euro USD a pawh en do ni chuan kar le lama tang kar le lama kanin bua sai nang chuan ka soi ang khan daily ai thui chu kal vak lawa mo chete pullback kan nga khoi zona nge example a hemi week high 1.041.149 vela ron thani chuan buy scenario en ngam to aron thlen khalo mai the example a monday a candle i doji candle te om ta se tro doji candle oma chete dipon higher price action kan thai kha chu en pon ni se monday in open dan na zoni monday hi trade lo a thatlang pui forex trader tam phe jo gold in trade du chuan gold chu a poila monday amuk na sama se euro USD GBP USD AUD USD pair monday a che tak tak ani a che tak tak ani pon entry thau ngai lo mo ka sales duin en dina monday ka sales duin du ai sales na alo la thina kha kha chu in ni rem ka shero ke ma ton bi ka ni ya chuan i euro USD po enge kan en lang karma sa trade kan en photanga chuan karma sa trade a kan mu chu time fair value gap kan nei tai tro weekly fair value gap ka bai don chuan hemi weekly fair value gap atang reaction om se ka bai em ka ti ta chuan khongai ka target hei last target ani first target ani em ni lo last target ani a thleng lo ma se ka TP dang ho a thleng thaw chu bang chuan chu in te kan ding weekly 4 hour weekly fair value gap pa create tro kan nei to kan higher time frame context mo kan context kan bai to na kan nei to chuan enge enge dang kan du la kan di chuan khami kan bai du na han enge min mu ti ha poi mo le ta kan hmu hian weekly fair value gap a fair value gap taka chuna ron eng lo ta tro a bounce lo ta hemi weekly fair value gap create tu ni kho hemi hi tai bouncing ati nge point no ti mai the hai chu a create tu chawan ta kan hmu hian fair value gap a ron chuka tro chu a display sem fully displaced kan hmu lo enge fully displaced kan hmu lo ti me chu
hemi high kan break lo ta ni fully displaced kan no zo fair value gap nen high break kan be se ma se chu kan mu lo ta ma se kan hmu hi fair value gap chu create thawa a respect viawa tira chuan tro a respect a push high tuma push high zo lo a lower prices song kan mu le ta ma se fair value gap pakhat po hi time frame pahnih combination a chuan to go tu ani example a tunai trade kala don ta fair value gap atang tho yan trade kala tlang pui ta SL swing lo không hề gặp first target ouch không hề first target thì tro first target anh nhé 1:2 tiếng là wa second target 1:3 mo 1:3 a hit chat hey 1:3 hit nga ti khati the kha chu lo test ve ro mo years of experience ti lo ni la chu ti lu tuk chuan hemi I don't kan ai bi lo ma se ka back test na sa back test sa 1:2 nge 1:3 hi an tlang puina hi ta ma se 1:2 a hian actual trade da donga close nem jok thau ni ma se blueprint tha nei nan mo khami te ha ka ron soi ve me ni chu chuan kan hmungin target a hit a tro greedy kher ngai lo mo kan context anga kan kal kha pui mo chuan nge kan hmu sell off kan ron hmu tha mo ka be se dan chuan hemi fair value gap hi ai siam ta fair value gap a hian ta changa higher prices on hmu ma se clear voi khatna sell off kan nei hal hemi na kianga big sell off kan nei chuan a indicate ju price hi push higher don ni pon mo heng areas of value sa tang ba hian push higher kan be se lo ta ma se kan push higher lo ta fine mo chuan kar le lama enge kan puat sa na tur le euro USD a enge kan trade plan kan enang a antina euro USD a ka bullish ta tro ma se euro USD a ka bullish ta DXY a ka bearish ta ni kami han euro USD a kher trade kala lo tuna karon soya po han euro USD zon trade kala mi lo ni ma se ka trade lam chu AUD USD ni example a ka trade la ka han KSL kha ka du na ka set thai na te poi mo ta kha ha kha chu kan ti complex tu lo chuan kar le tan enge kan context nei enge kan context nei up ma sa vera zon target poi mo ta ni sell off thang ne mo hemi liquidity run kan nei atro chuan enge kan target le thai hemi relative equal lo hi kan target le thai chumi kan target nei to em ma chuwang chuan kan target hi aron touch nga la mo same as DXY kan target hi ron touch nga ni chuan dule retracement te pawh kan trade chho thai pa chuin thu ta ma se retracement trade hi hara i sell off zel kala be sa ya chuwang chu example a ka soyang tho khan i hemi target touch lawa retracement on phei chuan target a chiang hlei hle a sales ka high probability ani le zual example a tro aron alo hi aron break fuwa rang deuhin a chho le khami kha chuan i aron hemi lo hi ron break zo rang deuhin a chho le ta ni chumi case a chuan sales lak ringot kha high probability to me lo chan chunga tinge swing low a chuan sales kan lak don chuan example a te hei hemi order block atang po hian sales lo la don ta ni example a mo in la thei lo e ka ti lo ta in la don ta in tinge in la don chuan hemi hi order block te support and resistance te po ni vek in tinge a nget ti in hriat don chuan in te a nget ti in hriat ang ti zo ani a break tro hemi lo hi chiang nei lo enula hemi lo hi a break ta wait hemi lo hi a break ta ni hemi lo break hian price hi ron chho le ngal but em chho ngal but lo a chama pul be kha kal le ta ni chu engting enge danga ga soyang kan hmung hian hemi lo hi a break hian kan hmung hian next candle a khong e a ron chho le ngal chuwang chuan hemi atanga sales la kha high probability to lo tu ani mo chu liquidity ran le liquidity swap in sia thiam thaina to liquidity rana chuan example apo hemi swing low hi antina sales lo la du taula mo hemi swing low a hian kan hmu hian aron dip zau ringota sales la kha a probability sang to lo shim enge san na kan hmu hian hemi swing ha hi kan en le ta
a break a draw 1 2 third candle a hian an rawn touch in enge rejection second head a pawh rejection mo enge ka soi tum ber dan chuan indicator te in hmanga kham te ani chuan a tha vek ma se price action hian candle le areas of value support and resistance en kim heng hian a in zor thei vek ani mo price te dani ma se entinan indicator don em indicator don le lo khami khazu in sian ve thau nga chumi chu ka soyang deuh chuan hei hi 4 hour a enjoy taila ting e price malo ko next video kan siam a chuan pakhat buk chu next video kan siam le huna chuan i enge tlema ante ka soyang i tlema edit le detail do ron ti ve te ka tunga video editing te pawh lo zir ve te mo ka video i ro thai lu wa tlema hei an hmu nom le en nuam voice ka voice te pawh i chhar ti ka hria ande bu hai improve ka lo tum ve zel ka he a pawh mo ber ni lo a pawh mo ber chu kan te thiam ha ni chu wang chuan kami a content creation lam zong ka chu ka improve ka ron tum ve thau nga ma se he ho in hlok pui nge ka be sei chuan same chuan sales la duh tan jiu hi a tha le zo zo in ka hria chan chu i target ala zau ta GBP USD ke pawh sales ka mel zo nga Euro USD ka chu kan hmu khan target kha tai te me mani ta pawh relative equal lo kan nei nual ta mo chumi chu kan target thei chiang ani ta chuan in te trade ka inang simple tuna pawh hemi lo hi kan break le ta ma se tin han GU en don ka ti wa ringot khan iwa sales opportunity that deuh lawm ta se GU wa ka sales ngot na chan tur khawm lo ta ni an price movement direction nei anga ma sen move dan in ang chung lo ta excuse me chuan tuna point kan hmung hian hei swing low ron ta setro tuna in enge kan hmu chete rejection kan hmu hemi swing low ai anex candle om dana zirte point ta example a next candle ha han green lo se sales mel khaju confirmation dang tam tak ngai le non ta ni an se thiam me anga chuan chuan tuna hian kan hmu hian 4 hour fair value gap let's see hemi area hi te kan bu nimina tai ha sales kala han buk ta Friday kan ran tlang mai arin nova price hi rom pullback po ni se hemi areas of values mo hemi fair value gap hian a hold ka bei sei a hold lo chuan a hold le thei du om chu chu hemi hi ani lawa hemi dang a han chho zel ni chuan sales ngot kha hetlai hai dewa lo chuan a bei sei om lawa tinan kan ran zel nga don ni chuan hemi areas ate sales NG mo chu chu ni deuh mai first of all a chuan tuna tak chuan ran tang se ka chi tuna hei hemi area pawh han thleng to lo se pawimawh berah chuan dawh thei lo lam pawh ni tho ma se pawimawh ka tih phah chu price kan trade rere hian in psychology chu ni vem ka hre hi chu price muang le chemuang a awm hi loss dei hi ka duh thin ni maw ka ti nge ko ka hre lo da ma se price a che tang chuan kan hol mai ta chu chu ni deuh mai chuan ka soi tawng khan eng pawh news chu lo ni se price action a pawimawh karma sa pawh khan ka soia hei ta en weekly hemi hi weekly a du le lo en taula to jong ka ti lang thlar to lang hun kan nei rei to lo ta weekly a order block om ta tro weekly order block atang nge kan nei fair value gap coming lower this place here ni hemi kan hmu hian a bearish fair value gap ron lu thi bullish in han this place mak chu mi na nge min en tir kan ti chuan a chuk du lo tinan mai mo chuan buy limit AUD USD hi ka trade ta ka trade na pawh WhatsApp group a ka post thapa in du chuan lo em ro hemi target
hemi high ve le khi ka tar ke da ma se ka stop loss hemi low hi ni mi alo ni headline ve line entry dang ka siam chu chu ka soi thlap thlap lawang ba bai ve ku soi chui man lo ni kha